Thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Tun hunah hian Pathian ngaia hlut tak tih hmangin thuchah tawi ka ngaithla ho dawn a ni. Sir Michael Costa hi mi tam tak chuan in hriat ka ring a, a bikin music lama tuite chuan in hre fur awm e. Ani hi kum zabi sawmpakuana lai vela orchestra conductor ropui bera an sawi a ni. Tum khat chu an band hianin zaipawl lar leh hming thang tak mai hi music an play sak dawn a ni. Tichuanin an han practice a, chutah chuan zaipawl member te chuan an theih tawp a, tha in fak hla an sa a ni. Chutih lai chuanin an musician te pawh chuan anmahni music play theuh chu a tha thei ang berin an play a ni. Amaherawh chu Phaiphuleng ham tu chuan tihian a lo ngaihtuah a, keia Phaiphuleng te ve te mai hianin heng zaipawl zai ring tak tak leh music dang ri fan ruai ruai karah hianin engmah awmzia nei tham ve lovang tiin a music play ve theih chu a hmu sit a, a ngai nep a, te tham niin a inhria a, a chawl ta daih mai a ni. Amaherawh chu chutih lai chuan an conductor ropui tak Sir Michael Costa chuanin music te chu a rik dan turin a ri em, zai nen a inchawih mawi tawk em tih kha chik tak maiin a lo ngaithla a ni. Tichuan thawk leh khatah tawp rawh u, tawp rawh u tiin chu an music play lai leh an zai lai chu rawn ti tawp thut mai a ni. Tichuanin Sir Michael Costa chuanin khawiah nge Phaiphuleng hi a awm tiin a rawn zawt a ni. Kha Phaiphuleng hamtu khanin a Phaiphuleng te kha te riau niin a hria a, engmah ti tham lo niin a ngai a ni. A nihna takah chuanin Phaiphuleng hi a ri hi ring em em mai a, high octave an tia, music dang te ai pawh ri mawi ring leh ri ki sang pe chhuak thei a ni. Violin nen hianin music dang ri mawi te lo chawk phur a, lo chawk mawi tura, lo pawlh mawi tura Hman a ni tlangpui zawk a ni. Chu chu hre loin ani chuanin kha a thiam thil ve kha a hmusit a, te tham niin a ngai a ni. He Phaiphuleng hamtu ang hian nang leh kei pawh hianin a chang chuanin chhungkua, kohhran leh khawtlangah te hianin te tham riau niin kan inhria a, pawimawhna, tangkaina nei ve lo ni ten kan inhria, kan insit fo thin a ni. Chumi chuan rah duhawm lo tak chhuahin kan tel vena kohhranah te, kan thil tih ve theihnaah te ah engmah ka ni lo tawp san daih ila tih ten thutlukna kan siam a. Chutiang chuanin ngaihtuahna te kan lo pu fo thin a ni. Hei Setana duh dan a ni a, Setana lawm zawng sawina a ni. A nihna takah chuan kan Pathian hianin Kan thiam thil te tham te anga kan ngaih hi a ngai hlu em em mai a, a mamawh a, a rawngbawlna atan a duh a ni. Johana bungruk chang khat atanga chang 13 kan han en chuan Isua leh a zirtir te kha Galili dil Tipera dil ral lehlamah khanin rawngbawlna nei a dam lo ten ti dam a, tichuanin mi tam takin an zui a ni. Tichuanin hun kha lo kal zel a, Isua chuanin tihian Philipa hnenah chuan zawhna a zawt a, Heng mipuite ei tur hi khawia mi nge kan lei thei ang? tiin a zawt a ni. Philipa chuanin, Duli zahnih pawn tlem te te pawn pe ila, duli zahnihin lei ila engmah tham heng mipui tan chuan engmah tham a ni dawn lo tiin a chhang a ni. Chutih lai chuanin Andria a lo kal a. Helaiah hian mipa naupang pakhat chhangper panga leh sangha pahnih nei a awm a si tiin a rawn sawi a. Amaherawh chu Andrea pawh chuan heng te tham tlem te hi mipui sanga chuang tan hian eng tham nge ni ang tiin Isua chu a zawt a ni. Amaherawh chu Isua chuanin chhangper te chu an la a, tichuan lawmthu a sawi a, a sem tir a ni. Chutiang bawkin sangha pawh chu a ti a. Tichuanin. Khalaia mipui rawn tlim hmur mai, mipa ringawt pawh sanga chuang an ni a, naupang leh nunau nen phei chuan an tam hle ang. Khang ho ei tur kha chu mipa naupang thil ken te tham te, Pathianin mal a sawm chuanin rah duhawm tak mai, thil ropui tak a ti ta a ni. He mipa naupang te ang hianin kan thil neih tlem tham leh bei tham te anga kan ngaih pawh hi Isua Krista tana Pathian rawngbawlna atana kan pek duh chuan midangte tlaipuar nan, midangte tan malsawmna ropui tak a ni thei a ni tih hi vawiinah hian kan hriat thar leh ka duh hle a ni. He mipa naupang te hian a thil neih sangha pahnih leh chhangper kha ama tan chauh ama pumpuar nan hmang loin Andrea hnenah khan a pe a. A thil neih ui hauh lova pekna khanin rah duhawm tak a chhuah a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hianin kan talent neih tlem te emaw kan tih te, te tham te emaw kan tih te hi Pathian tan pe ila ani chuan rawngbawlna atan tangkai takin a hmang thei a ni. He conductor ropui tak Isua Krista hianin i phai phuleng te kha A rawngbawlna peng hrang hrang atan hian a mamawh a ni. Amaherawh chu nangman i lo ui bet tlat a nih chuanin a hmang thei dawn lo a ni. Chutiang ni lovin he mipa naupang tein a thil neih tlem te a chhun ei tura a pai ve. Andria Pea Isua Krista in mal a lo sawm a mipui sanga chuang hraina atan a hmang thei ang khanin kan thil neih tlem te kan sit em em eng tham mah ni lo a kan ngaih pawh hi Pathian kan pek chuan ropui takin thil ropui tak a ti thei a ni tih hi kan hriat ka duh hle a ni. Luka bungsawm pahnih chang ruk leh chang sarih hi kan chhiar ange. Chawngzawng panga dar tangka pahnihin an hralh thin lo vem ni? Nimahsela an zinga pakhat mah Pathianin a hmaih ngai si lo. In samzai te lam pawh hi a chhiar vek asin. Hlau suh u, chawngzawng tam tak aiin in hlu zawk a ni, a ti a ni. Nang leh kei hi Pathian ngaia hlu tak kan ni a, kan sam zai pakhat te pawh hi a hre vek a, a zat pawh hria, a tla zat pawh hria, chuti khawp chuan Pathian tan hian nang leh kei hi kan hlu a ni. Kan ama tana kan inpek phal phawt chuanin thil ropui tak atan, a rawngbawlna atan min hmang thei a ni tih hria invawiinah hian nang leh kei hianin thil te tham te anga kan ngaih hi Pathian tan pe ila a ngaihah chuan hlu tak a ni, nang leh kei hi kan hlu em em a ni tih hre thar turin ka inchah a ni. Lalpan malsawm che rawh se.